Vawiina in hmaa ka din theihna chhan hi tuna fak hla kan ngaihthlak tak ang khan ka tan Lalpa a that vang a ni a, Andrew-a leh Pi Dawngkimi chungah lawmthu ka sawi e. Hei vawiin chu ka tan chuan mi thar in tam hle mai a, chutiang deuh chuan mi tam tak tan chuan mi thar ka ni dawn tih ka inhria a. Hei kan hawi kual vel a, ral khat hmelhriat ang te pawh kan hmuh nawk cheu a, ka lawm em em a. Tichuan hei Madam Chody te helaiah an lo awm a, a thlamuan thlak ka ti a. Tichuan hei tlangval zo enga te kan hmu hlawl a, Mizoramah chuan hei kan kohhran pa Pu Muante nen hian lar em em mai a, info bike tih chu kan hre mai thei a. Anmahni vang hi ka inti thei thin a ni. Hemi bike tui ho zingah phei chuan Pu Muante leh Zoenga hi kan kohhran pa nia ka ti kher zel a, e in kohhran maw an ti thin a. Ka lawm em em a, helaiah pawh hian bike showroom vel chu tlawh nual turah ka ngai ringawt a, engtin nge an channel ah an rawn tihchhuah dawn chu kan lo la ngaichang ang a. Tichuan hei Pastor Arunana leh Pastor Eli te chungah hian lawmthu ka sawi a, a bik takin hei Pastor Eli phei chu Phone kal tlangin vawi hnih min tawngtai sak a, ka theihnghilh thei miah lo a, ka lawm em em a, biak a nuam a engtik lai pawn a inhawng em em a, khatiang khan kan lo thlen ni ah pawh khan e ka lo kal thei lo a ni a ti zawk a, amah hian thupha te kha a rawn chawi a, a mak kha ka ti ang reng khawp mai a, chutiang khawpa mitlawm helaia kan hruaitu lo ni hi a bik takin kei pawh hian ka vanneihpui niin ka hria a, amaherawh chu Rawngbawlna sang zawk kan ti dawn nge? Min chhuahsan tur erawh hi chu ka ui ve khawp mai a, hei hi Karmasa Sabbath kha hmaichhana kan inhmuh vawi khatna a ni a, Sawlai Conference ah khan a hmel hmuh reng reng hi a nuam a, hahdam thlak a, hetiang hmel bak hi vanramah pawh hian kan hmu lo ang a ka ti a, chutiang ang mi helaia tawih rei lo te ka hrawn thei pawh hi van nei ka inti a. Tichuan, vawiina helaia hun kan hman dahna kha a ropui ka ti a, kan la tawn ngai lo a nia keini Mizoramah chuan. Pastor ni tura min ordain ni kha ka mitthla lo lang a, khatiang chiah khan kan Union President khan min tawngtai sak a, Pastor zawng zawng kha helaiah khan an thing thi kual a, khatiang khan hun kan hmang a, chutiang chiah chuan vawiinah helaiah hun kan han hmang leh te kha a lawmawm ka ti a, ropui ka ti a. Tichuan he program rawn chhim tura, mi rawn hmanpui tura hmun hrang hrang atanga rawn kal te chungah lawmthu ka sawi a, hei nula Zoe pawh a rawn chho vang vang a, chutih rual erawh chuan huat deuh na ka nei a, helaia kan lo kal dawn khan e lo kal rawh kan phur lutuk a tia kan kal dawn chiah lo tlan bo daih mai a, khawhar thlak ang reng khi tah Mizoram atanga rawngbawla kal ho thin kan ni a. Khu lamah tulna vang zawkin a kal a ni tih te kan hria, ka lawmpui lutuk rualin helai an lo awm lo erawh a khawar thlak viauin ka hria a. Kar hmasa kan rawn thlen zanah khan Vesper-ah khan hun min chantir ata khan kan interview part one kha ka sawi tawh a, ka thusawi leh hmasak berah part two ka sawi ang ka ti tawi tein Ka rawn thlen ni tang tawh khan kan first elder hian darkar chan ve chiah hun i nei a ti a, hei min vo nasa khawp mai a, kan first elder hian tunah 12 leh chan ve vel a ni dar khatah chuan inti kawng pawn ka zo turah ka ngai a. Kan interview hmasak khan ka sawi ang khan kan thla muang a, kan inring tawk a, mahse kan tling lo a ni tih kha ka sawi tawh a ni. Tichuan kan tla kha ka beidawng khawp mai kei phei chu. Mizorama kan President ka han phone a, na pudding midang tir mai ro. Midang in tir pawn ka lungawi vek a nia ka ti. Ka beidawng ve lutuk a. Mahse he lampang ka zuk phone a, hei nula Dindini te nen ngawr lawyer te ho nen kan zoom dawn nia te kha in kawm leh a. Tichuan lo appointment siam lo tum leh phawt rawh min ti a, tah chuan appointment kan han siam leh a, August ni 22 khata kha kan appointment hmuh kha a ni a. Mahse ka tawngtai a, Lalpa he hun hi kan interview na hun tur leh thla ni a, nangmah ruat a nih chuan engmah vuina ka nei lo. Amer chu ka duh danah chuan Lalpa khawngaih takin min sawn hma sak teh tih kha ka thupui ber kha a ni a. Mak tak maiin May ni hnih leh ni thuma kan interview hmasak atanga rei lo te May thla tawpah khan interview leh turin appointment kan hmu leh tlat mai a. Keimah aimah hian kan agent Makimi khi a lawm thiamin ka hria a, mi hrang hrang a lo tanpui tawh thin a helaia hei Pu Runrema te ho te pawh hre em em a. A khulaia Kohhran khuan an mamawh che niang te min ti ve leh ringawt thin a. A chhan chu thla khat chhunga tuna interview appointment hmuh harsat zia ngaihtuah thla khat chhunga interview tura vawi hnih appointment kan hmuh kha Pathian thil tih theihna ropui tak nia keini chuan kan ngai kan lawm em em a. Tichuan kan kal leh ta a ni tawi zawngin engmah inrin tawkna kan nei tawh lo. Kan thla hi a muhang lo em em ringawt mai a. Tichuan, a hma lehkha kan ken loh, kan conference hruaitute lehkha te kan keng a kha min thlamuan zo tawh lo. Kan tawngtai, kan tawngtai a, tah chuan ka interview ni a lo thleng a, kan han lut chiah kan hriang a kal khatah chuan hetah window kha lo awm a, chhak kil ah khan min interview tu tur kha lo awm a ni. A hmel chu ka hmu thei lo na a aw kha ka hre thei a, Aw hawle keini hi kan che fu leh dawn miah lo a ngai bawk kha a ni ka ti a ni. Ka nu phei chu a vawt hle mai a tia AC kha lo ni ve deuh bawk nen a zam a ni. Keipawh ka zam a ni na takah chuan chuan kan kal zel a kan kal zel a amah khan han hmu thei ta amah chiah kha a lo ni reng a. Umm, keini hi kan che fu leh dawn miah lo ka ti a. Tichuan, kan tanna thlenga a hma kan va ding a. Passport kan rawn lut chiah a scan zo chiah kha kan passport a la kal ta daih mai. Ngaih kha tha lo tulh tulh mai a. Tichuan a rawn let leh passport tel lo khan tikhan khu lai hun lo thu ula nakinah ka rawn ko ang che u a ti. Kan hnung ami kha tikhan ko zel a, a mak ka ti a, eng nge ni ang aw ka ti Mariani bulah pawh ha keini hi a kan che fu leh dawn lo ti ringawt mai a kha kan ngaih tuan ha ni. Mahse kan interview hma zana kan tawngtaina mak deuh mai chu Kan interview hmasa khan zawhna zawng zawng kha ka hrethiam lo a, sorry sorry ka ti reng mai, ka zak ang reng khawp mai a. A lam pial ve si thiam loh piah lamah khan chuan chumi zan chuan Pathian hnenah ka tawngtai a ni. Lalpa min interview tu tur hi sa pa pawh ni sela i siam tho alawm. Chuvang chuan ka hriatthiam theih tawk chiah English word hman tir rawh. Ka chhan theih tawk chiah zawhna min zawh tir rawh tih hi ka tawngtai hla ber a ni ringawt mai ni. Tah chuan hetah min interview tu tur kha mi lo ding lo zawk, senior zawk khan min rawn ko a. Chutah chuan Pathianin thil ropui min tihsak a ni chin a fak hlang deuh khan Lalpa that zia a takin kan tawng a nih chu. Kum 50 vel a nih kan ring ringawt ang hmel atang kha chuan a senior lampang tawh a ni a. Chu sapa American pachal chuan ka hriat thiam theih tawk chiah English word a rawn hmang zar zar mai ni chu a mak lutuk. A hma ang chiah khan ka thiam lo leng a sorry sorry ka ti leng tih kha ka hlauh ber a nia. Mahse ka hriat thiam loh pakhat mah kha sap pachal kum 50 mi khan zuk hmang duh miah lo a mak lutuk. Chutah chuan ka chhan theih tawk chiah zawhna min zawt a, chutah document a min dil awm chhun chu khawmaw in inneih certificate tih chiah a ni. Kan zawng a tichuan kan pe a, approve a rawn ti ta a nih chu. Chutah chuan Pathianin a min hruai dan te, min awmpui dan te ka ngaihtuah hian hmanzahna ka sawi tak ang khan Jehoshaphat-a'n Lalpa i lam kan lo hawi mai a ni. Kha nunah khan Lalpan kan interview hmasa ka tlakna atang khan min luhpui daih tawh a. Kha document kan President te, Treasurer te leh helai MOU kan sign na signature khan min thlamuan zo tawh lo. Ka thlamuanna ber zawk chu Krista chauh khan a ni tawh a. Chuvang chuan Lalpa min dinpui a ngai, sa pa saw i siam alawm. Chuvang chuan a i thuhnuai hi a awm a nia, min awmpui rawh aw tih chiah kha kan innghahna a nia. Chung document zawng zawng chu min dil miah lo a, Kan inneih certificate chiah min dil a ni. Helai ka lo thlen theihna tur atana Pathianin min hruai dan hi a mak ti bak hi vawiin thleng hian sawi tur ka la nei vak lo. A mak a ni tawp mai ni. Ka rawngbawlpuite aia thatna leh felna engmah ka nei lo tih khilaiah. In han zawt ve fo in ka ring a, helaia kal tura ka hming chhawp chhuah anih takah chuan in hmelhriat tam tak te sawi tur vak an nei lo ang keimah nunah hian. Mahse ka sawi tak ang khan helai kan lo kal theihna chhan bera chu kan that kan fel vang ni lovin keinin vanduaina kan ruat a hmangaihna lantirtu a taka kan tawn vang chauh a ni a, faha kan la neih loh vang chauh a ni kan tih kha. An hul har ber tih kha kan rawn kal chhan a ni tih kha ka sawi tawh a ni. A ho khawp mai ka rawn kal chhan hi. Ka rawngbawlpui pastor te zingah fa nei lo tuman awm lo a. Kei aia fel leh tha vek hriatna kawngah pawh khi tah vek an ni a, mahse keini nupa chauh hi kum sawmin nei tawh chunga fa nei lo kha kan ni a, chuvang chuan anni hi an tha ber an ti ringawt mai a ni, a mak khawp mai. Chuvang chu helaiah hian engmah chhuan tur ka nei lo a, in hmaah hian chhawp chhuah tur ka nei lo a, mahse he kan interview kal tlanga helai kan awm chhunga ka rilrua lian ber chu Joseph atan Lalpa i lam ka lo hawi mai ni tih chiah hi ni ta a ni. Chuvang chuan he kohhranah hian nui chungin thlamuang takin ka rawn lut a. Kum thum hnuah hian nui chunga chhuah leh ka duh ni. Aw, chutiang tur chuan haw u tan lang u. Theih tawp chhuah ila, in hmangaih tlak ila, in pum khat ila, in hrethiam ila. Chutianga hun leh ni kan chhiar nih chuan ka rawn luh nia ka nui ang chiah khan ka haw leh niah pawh nui chungin Mizoram ka pan thei dawn a ni. Chu chu ka duh ber a ni. Chutiang tur chuan haw u, vawiinah hian Kohhran te inbuatsaih ang u tiin ka sawm cheu a. Vawiinah kan thuchah sawi tur atana ka rawn thlana chu Kohhran tih a ni a. Pathian thu thianghlim kan chhiar leng e. Genesis bung 12 chang khat leh chang hnih. Tin, Lalpa'n Abrahama hnenah chuan, I khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram kal a entir tur che lamah kal rawh. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang, nang malsawmna ni ang che, nang malsawmna ni ang che, Lalpa'n a thu malsawm rawh se. Amen. Kohhran hi enge ni? Tute nge Kohhran chu ni ta tih han inzawt ta ila. Kohhran chu Lal leh Chhandamtu atana Isua Krista pawmtu awmkhawmte an ni a. Vawiinah hian keini Kohhrana pawh hi engvanga Kohhran nge kan nih theih? Kohhran kan nih theihna chhan chu nang leh kei hian Isua Krista hi Lal leh Chhandamtua kan pawm avanga helai hmuna kal khawm kan nih avang hian Kohhran tih kan lo ni a. Thuthlung hun laia Pathian mite nihna kha chhawm nung zelin khawvel atanga koh chhuah te kan ni. Midang tana malsawmna nia hi Pathianina a kohhran te a ko chhuah a tum lian ber a lo ni a. Helaia Pathianina a ko chhuah hmasak ber kan hmu Abrahama pawh hi eng tura ko chhuah nge a ni tih helai chang ni tawpah khan a rawn sawi a, chu chu nang malsawmna ni ang che. Nang malsawmna ni ang che tia hi kohhran Pathianina a ko chhuah chhan a ni a. He thumala hi ti hian an sawi fiah a, mithiamte chuan eng emaw ti tura mipui pungkhawm sawi nan an hmang thin a. Thuthlung hlui lamah pawh mipui pungkhawm inkhawm ho sawi nan an hmang thin a ni. Chutiang tho chuan thuthlung thar lamah pawh a ni a. Hmun bik khawi emaw a Pathian be tura ringtute kalkhawm sawi nan Kohhran hi hman a ni a. Khawi hmun emaw a ringtu chengte sawi nan kan hmang bawk a. Keini hei Kohhran lian kan ni lo Mizoramah phei chuan kan bial Champhai South ah pawh hetah chhungkaw khat lek awmna te, chhungkaw hnih lek awmna te an awm a. Chutiang ang Isua Krista chu Lal leh Chhandamtua pawmtute chu Kohhran tih vek tho a lo ni a. Tute emaw ina ringtu awmte sawi nan hman a ni bawk a ni. Helaia ka rilru tukina he thu ka chhiar a lo lian em em mai chu Kohhran tih leh chung lam hi a inzawm zel tih hi ka thinlung a rawn lian em em mai a. Chuvang chuan vawiina helai hmuna kan lo kal khawmnaah pawh hian Pathian Kohhran kan nihna zawnah pawh hian chung lam nena inzawm kan nih loh chuan Kohhran tih hian keimahniah hian a fiah zo dawn lo tihna a ni. Chuvang chuan a pawimawh ber maia chu kan tlem leh tam lam ni loin chung lam nen kan inzawm tha em tih chiah hi a ni. Vawiinah hian chu Kohhran ina a ken tel pawimawh ber chu enge kan tih chuan chunglam nena inzawmna nung neia hi a ni tlat mai ni. Chutiang chuan Kohhran chu an tlem emaw, an tam emaw, Pathian hminga inpawl khawm, inkhawm sawi nan an hmang thin a, tlunghlui lamah pawh khan kan en chuan Pathian Kohhran hi an tam ngai lo a ni, a mak khawp mai. A tlem zawk a ni zel mai a. Mahse, Lalpan chung a kohhran te chu enge a koh chhan? A thudik vawng nung turin a ko a. Lalpan kohhran a dinna reng rengah a tum lian ber chu a thudik tan tlat turin, vawng nung tlat turin Lalpan kohhran hi a din thin a lo ni. He ramah ngei pawh hian nang leh kei min koh nasana chu ama thu taka ding nghet turin kan hnathawh khawi hmunah pawh ni rawh se, ringlo mi inah pawh kan thawk a ni maithei e. Mahse chu inah pawh chuan, chu hmunah pawh chuan a thu dik vawng tlat, amah nena inzawm tlat, a thu taka awm tlat turin Lalpan vawiinah hian Kohhrante hi min sawh nghet a tum mek a ni. Chutiang tur chuan vawiinah hian kan inbuatsaih ka duh em em a. Helaiah hian Israel fate kha Lalpan kohhrangin a rawngbâwl turin buatsaih a tum a. A zawng zawng kan sawi lo ang kan hre vek. Mahse Pathianin a beisei angin An awm thei lo. Pathian nung chibai buka a rawngbâwl tur an nih laiin milem an biak san a, Pathian ina a voh bikna chu an hloh ta a ni tih kan hria a ni. Mahse hun a lo kal zel a, chu rawngbâwlna hna pawimawh tak mai thawk tur chuan thuthlung thar hunah chuan nang leh kei hi Lalpan a koh te kan lo ni ta a ni. Chulaiah chuan thil pawimawh em em mai chu Kohhran hi tlem leh tam a teh ni ta sela, keini Seventh Day Adventist hi kan va han nasa dawn lo em tih te ka ngaihtuah a. Kan tlem em em mai helai America pawh han ngaihtuah ta ila hei state hrang hrangah hnam dang chu an awm teuh mai thei a, Kohhran dang chu an awm teuh mai thei a, mahse keini Seventh Day Adventist chu helaiah Tlem kan awm a, hetah state dangah pawh tlem an awm a, tlem te te kan ni a. Chuvang chuan Kohhran hi kan tlem leh tamah hian chung lam hian lo teh dawn ni ta sela kan va han tling awm lo em tih te ka ngaihtuah fo thin a. Mahse, vawiina ka thinlung tilawmtu leh min thlamuan bertu chu Van hian Kohhran a tehna hi a membership a number ah a ni lo a ni tih hi ka zuk hmu fiah ve tlat mai ni. Chumi ti chiang tur chuan Aigupta ramah khan Josefa chu a Kohhran a ni a, kan hrethiam tawh rawh chu lai tak chu. A member zawng chuan an tlem khawp mai. Aigupta ramah khan Kohhran member chu Lalpan a nei tlem khawp mai. Chutiang chiah chuan Babulon-ah pawh khan Lalpan Kohhran chu nei tlem khawp mai. A member zawng chuan Daniela leh a thiante deuh chauh kha an ni. Mahse, A pawimawh ber zawk chu a rawng an bawlsak Pathian tana thih ngama an tan ngamna chiah mai a kha Lalpan Kohhran teh nana a hmanrua a hman ber chu lo ni tlat mai a. Aigupta chuan engtin nge Josefa chu awm kan hre vek. Pathian tan thih ngamin a tang ngam a, chutiang chiah chuan Daniela leh a thiante pawh thih ngamin chu Babulon-ah chuan an tang ngam leh a nih chu. Van tehna atang chuan chu Kohhran member tluka Kohhran duhawm hi khawvelah an awm dawn miah lo tih hi ka ngaihtuah a ni. Tlem leh tama Pathian hi innghat ni sela an ni pawh an tling lo ang. Mahse Pathianin a tehna zawka chu a tan an rinawm em tih hi ni ta a ni. Vawiinah hian unau duh tak teuh helaiah hian kan tlem viau a member zawng chuan. Mahse chu chu kan lunghnurna tur a ni lo a, kei hi min kohrangtu Pathian tan hian ka rinawm em? A tan thih ka ngam ve ang em? Meipui sakarah pawh, sakei bak nei pukah pawh pai luh ni dawn ta ila, Pathian tan kei chu thih ka hlau lo a ni. Chu nun chu kan neih theih turin vawiinah hian Lalpan min buatsaih a duh a ni. Haw u, kan tlem leh tamah hian kan buai tur a ni lo a, kei hi chunglam nen inzawmna nung kan nei em? Vawiinah hian thihna ko tlangah pawh dak mai la, natna ten min tlak buak mah sela, Lalpa nang phatsan ai chuan he ka tisa hi chu ral mai rawh se, thi mai rawh se, kang mai rawh se, sakei bak nei te hian ei mai rawh se. Chu nun Isua Krista nena inlaichin a thu lutuk nei tur hian Lalpan vawiinah hian nang leh kei hi min ko a ni. Chutiang tur chuan nang leh kei hi kan inbuatsaih em? Kan inpeih em? Kan inngaihtuah a va han tul em ti rawh u. Helaiah hian Kohhran nihna tawi tein Testimonies volume parukna phek 24 ah hian a rawn sawi a. Hna thawka che reng Kohhran chu Kohhran nung a ni a ti. Vawiinah hian kan Kohhran hi a nung em a nung lo em hriatthiam a har mai thei. Mahse Kohhran nung reng reng chu an che reng a ti kan zawl nei chuan. Helai keimahni Kohhran programme pangaia pangai taka dan anga kan chet chhuahna ringawta hi a tawk em tih pawh keimahni ah khan chhang mai ta ila. Mahse Kohhran nung tak tak tehna chu an che reng a ti. Mihring hi a chet peih tawh loh chuan a thi dawn tawh tihna a ni, a ni an takah chuan. Hei kan rawngbawltute zingah chuan ka tia Pu Ngura hi hrisel ber nge maw ka tia thawhhlim atang pawhin a aw hi kang vah yes yes hi ti thei reng mai a awm ka tia thawhphan te hi nei lo mawn le thawh sual te hi nei lo mawn le aw ka tia zingkar ah pawhin bel a hei midang te chu aw good morning a rawn ti mai a ni chu good morning good morning a rawn tia hrisel hi ka ti lutuk a Pu Ngura hi. Khatiang deuh khan khatianga tho thang tha taka min chhan theihna chhan chu a hrisel tlat alawm. Chutiang chiah chuan Kohhran pawh a lo hrisel theihna tur tan chuan kan chet, exercise kan lak a, chu chu engtin rawngbawlin kan chet chhuah ngai ta a ni. Hei helaiah pawh kan thiante an rawn thleng zel ang a, khawchhak lam atang te pawh an ti teh ang. Chungte chu kan zawng chhuak ang a, engtin nge Bible study kan pek thei ang, engtin nge kan kawm ngeih thei ang? Hmun danga an tlangnel hmain keimahni hian he kohhrana tlangnel tura kan lo enkawl kha ngai a ni. Chutiang tur chuan hmelhriat nei te pawh ṭan lai la, keini chuan hmelhriat kan nei mai lo. Mahse, hmelhriat innei a, rawngbawlna tur a awm a nih chuan chumi tu tur chuan alawm Lalpan helai hmunah hian min dah. Kan zavaiin kan tang tlang anga he kohhran hi an rawng a bawl na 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 chuan kan chet chhuah tam na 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 chuan kan in lungrual anga, kan in pumkhat anga, kan in hmangaih anga, kan zingah a lo kal rawh tih ngai loin kan in hmangaihna chuan mite keimahniah a hip khawm mai dawn a ni. Inpawh lui chu e, kan inpawh thei lo hunah an kal mai. Inpawh lui ai chuan hmangaihna hip khawm hi a hlu ber a, a tlo ber a ni. Vawiinah hian eng ati nge helai hmunah kan kal khawm le? Krista hmangaihna in ti luina ni lo a, a hmangaihna in a hip khawm te kan nih avangin helai hmunah hian kan kal khawm a ni. Chutiang chiah chuan he Kohhran a lo than len zel theihna tur tana pawimawh ber mai chu che chhuakin rawngbâwl ila, thahnem ngai takin Lalpa tan thawk ila, theihtawp chhuahin ke pen tlang ang u. Vawiinah hian unau duh tak fak hla kan sak tak ang khan Krista Kohhran tan kan ding. Krista Kohhran tan nang leh kei hi kan thih ni thlenga kan din a, kan awmna hmun apiangah, kan hnathawhna hmun apiangah Krista tana thuhretu, Krista phatsan thei lo, sum leh pai pawh ni se, thil dang hrang hrang thlemna karah pawh Kei chu a rawng ka bawlsak ka Pathian phasan ai chuan ka thi mai ang e, a rawng ka bawlsak ka Pathian ka phasan ai chuan kei chu ka lo re thei deuh mai nge tih ngam nun kan neih theihna turin ho vawiinah hian kan zavaiin bul tan thar rei la Krista hnenah tlu lut leh vek ang u tiin Pathian hmingin ka sawm cheu ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.